chawl tawh ziak tu puya hmar kum sang ni pali kum July thla alo her chuak a furpui tih taka khawlai te pawh a nal kawi nuai mai huan leh lo nei mi tan chuan a huat thla la awm duh viau mai ruah a sur loh kar khawṭha chu in kan hman lel thin hle ruah tlak lo deuh khawṭha chu hram hram a ngai thin ni danga kan tih thin ang bawkin khua atanga kilometer kwa vela hla kan ramah lo thlovin ka nu leh ka u nen chuan kan feh le a zingkal kan nia wangin tukṭhuan ei ngal lo chuan kan bung ngala ṭhanem ngai taka chawhma chan ve vel thleng lo kan thlawh nu chuan thlamah tukṭhuan kan neia ka nei fel hnu ah kan chawl hahdam a puar zual pui a reh hnu chuan kan bung leh ta a chutia hlo thlowa kan bur ngar ngar lai chuan kan awmna atanga chhak lam kawngpui ni nge yarin zawn thei ah chuan thil ri rum rum thawm kan hriat a thut mai a thil ri rum rum thawm kan hriat chu a thum dup a a reh leh ta daih mai chutah kan lo thlo lai pawh kan tawp chawt a hawi ka ho chungin ka nu te nen chuan kan in en ang he haw a chutah ka u chuan he motor accident ani ngei mai le engtin nge kan ti ang a rawn ti chhuak phawng a thawm dang kan hriat zawm lo wang chuan kan hna thawh lai chu kan kalsan a hman mawh takin ka u nen thawm lo chhuahna kawngpui lamah chuan baklengin kan tlan chho ngal a hah thawlawp lawp chung chuan kawngpui pawh kan thleng ta thuai a motor accident a awm ni a kan hriat awangin kawngpui chu kan han fang thui deuh a chutah kan huan peng atanga khawhlat lam kawi bul chiahah chuan kawng sir hnim lo pe sun chu kan hmu ta a chulai hmun kan va belh chian chuan chu hnim pe sun mai bulah chuan ar naute hnangma siam bawm leh a naute lo thi phung mai chu kan hmu ta a helai hmun tak hi khampang deuh niin lo atan pawh a nei tlak lo a kan ngaih kha ani a chu kham awi deuhah chuan hmun phiah hung khat deuh hlekin a awm fur a chu kham kan han hawi thla chu kham hnuai kawra thil var vu mai awm chu kan hmu ta a motor accident a awm nge ani tih hai rual ani ta lo kawra thil var vu mai kan hmu chu motor sumo service nge ani tih kan hre bawk a chutah le ka u nen chuan tranpui ngai an awm karin awangin khamah chuan a theih anga anga chuk thlak kan tum ta ani harsa deuh mahse vawn tur in dap chawpin kan kal thei mai a kei chu ka chhuk hmasa a ka u pawh kan hnungah a rawn kal ve bawk a chu khampang kan chhuk atanga hla lo te ah hmun phiah bulah chuan mihring ban ni ngei a lang a zak bula bung tih hriat tak chu kan hmu ta a kan hnung chi a ka u lo chhuk chu nghakin ka thil hmuh chu ka en tir a chu ban bung chu a hmuh chuan a ner zawk a a ngai anga nga dah chuan ka thlang lamah ka chhuk leh ta thui vak lo ka chhuk leh hnu chuan thingkung lian tha deuh leimin wanga a zung in phawi kak sur mai chu ka hmu a chu thing tlukar ka hmuh ruala ka thil hmuh tel chuan member khaih chiang ngei mai chu thing zung tlukar velah chuan mihring nunna nei tawh lo tih hriat tak mai pathum chu an lo awm a pakhat phei chu a lu a awm tel hauh lo mi pakhat kum upa lam deuh tih hriat tak chu a chalah thuk takin a kawl hlui a thikhar in a hmel bo thakin a lo bawh nuai mai bawk chu thing zung kaka ka hmu pathum zinga pakhat leh chu hmeichhia niin ring ruh tliak tih hriat em em hian a lu chu a bungui a a rap thlak tak zet ani thisen rim te chu a thang hmur mai a thawk ti har khawpin a rim ana thei hial mai chutah ka thei ang ang chuan mi pathum ka hmuh te chu rem taka dah tumin ka pawm ta a hmun a rem loin chet a har a si a harasa tak chungin an pathum chuan hmun rem dewa ka hriatah chuan ka mut ta hlawm a chutia ruang pathum ngot mai ka dah rem hnu chuan ka u pawh chu a lo thleng thla a ka u pawh chuan rap thlak a ti ngei mai chutah le ka u ruang kan kawh hmuh zet chu thisuk a lo nei te reng nge ni a lu hai chu a tlu dawn ta mai chutianga awm lai chuan puya ka dik miah lo ka lu a hai min lo pui mai te ti in a lu chu a dawma a van mang an thlak duh te reng em kei chuan ka u chu rang takin a zaka ka la a leah chuan ka thut tir ta a thisuk nei tana lu hai reh nan
meizial juk a tha tih mi sawi ka lo hriat aw wangin ka meizial ah chu ṭankai sakin ka juk tira chutah ka meizial pek chu thu chunga a juk wangwang chuan a lu hai luak chhuak pawh a reh ta mai a ka u lu hai a reh fel ta maw tiah thlang lam pan chuan kan chuk leh ta a kan thlang lawk hmun phiah hung lo awmah chuan mi pakhat la upa vak lo leh ka rual pui tur awm vela lang hi bawk khup zawnga awmin ka hmu leh ta hmun phiah hunga lo bawk mek ka hmuh chuan ka kai thal nghal a leia ka mut rem te te hnu chuan kan bel chiang zeta a awm ruh a lo chim chu ni in a awm chu a lo per bui mai a chu motor accident a tel zat chu kan la hriat chian lo wangin kawr thlenga kal thlak leh tum chuan kan chuk leh ta a rei ngial kan chuk leh nu chuan motor awmna kawr chu kan thleng thla ta a kawr kan thlen thlak chuan kawr kiang vel te chu bawi sawm ngai an awm em tih kan fiah thuak thuak a chutah motor chu a zang thal zawnga awmin a ke lam lah chuan chung lam a hawi vu mai a chutah motor chhung chu ka en ta a motor chhungah chuan mi pathum ngot mai thi sen nena in pawlh sawp zuih mai chu ka hmu ta ka rin aida in motor ah chuan chuang an lo tam a a thei ang angin motor chhungah vak lutin nungdam an la awm mia lem tih ka chian zeta chutah mi pakhat driver seat a lo awm chuan thei leh thei lovin min rawn melh trawk trawk a a awmna a chep lutuk law wangin lak chhuah ka tum hmasa ta a ke chuan hei tranpui tur cheuhin ka lo kal ani hi thlamuang deuhin awm rawh ka chan chuak dawn chel awm engtin mah i awm lowang lo thla phang miah su aw ka ti mawlh a chutah min chhan tumin a ka a an zuaw lai chuan ri chuak si lovin a ka chu thi sen in a phuan bur bur a ke chuan hahdam rawh kala chuak phawt dawn che nia ka ti a ka thei ang chuan motor atangin ka hnuk chhuak a ka mut hahdam tira chutah motor hnung lama awm te chu lak chhuah leh tumin ka bei leh a motor kawngkhar chu a accident wanga a sawih nuai awang chuan ka lut thei lawk lova chutia motor hnung lama luh tuma ka beih mek lai chuan ka u pawh a lo thleng thlat a bawk a ka u nen chuan chu motor hnung lama luh chu kan tum ngial a motor la a accident na lama a insawh chiat na sat awang chuan awlsam taka luh a har sa ngei mai chutia sumo hnung lama luh tuma kan beih lai chuan kan thlang dewa kawr kam bula hnim atang chuan hmeichhe chau tak thawk har sa tih hmel zeta thawri hrawk hrawk ri chu ka hria a motor hnung lama lut tura ka u nen kan buai mek lai chu kalsanin ka thawm hriat na lam chu ka pan ta a motor awmna lui kawr sirah chuan nula phai ruang kara awm reng chu ka hmu ta chu nula chu a taksa hliam engmah hmuh ka nei lova mahse thawk har sa tih hmel zetin a awm sep dawr dawr in a lo thaw hram hram a chu nula ka hmu chu nula kumsawm hnih awr tur ni in ka hria chu nula chu ala thaw ngei ni a ka hriat awangin tranpui tumin ka pawm a chutia kamal chunga ka pawm hnu chuan zawi te hian a rawn ṭawng chhuak ta a chu nula chuan khawnge kan awmna hi zawi te chuan a rawn ti a ke chuan tuna i awmna chu kan khawthlen ma ania tranpui tur che in ka rawn kal ani ka ti a chutah engmah sawi zawm lovin a mit a ching leh a ke chuan biak chhun zawm thei ani law wangin ka pawm nawla kawra motor let vu mai bulah chuan ka mut ta a chutiat chu hmeichhia ka mut rem tir hnu chuan ka chhak lam atangin midang thawm ka hre ta a an ṭawng ri lawng lawng ri pawh ka hre thei a chutah kan u nau mai chu kan ni tawh lo tih ka hria tranpui turin midang an lo thleng ve ta ani ka ringa midang local ten ka bul an lo thlen hma chuan ka buai pui mek nula chuan zawi te hian thianpa ke chu ka thi dawn tih ka hria ka van hre tak em hmabak tam tak pal tlang tur kala ne sin a ti a ke chuan la ṭawng rih su engtin mah i awm lowang kala chuak che anga i dam leh mai dawn a lawm lungngai reng reng su aw ka ti a ani chuan thawk har sa ti taka tha hawk hawk chung chuan ka pasal tur mawlh kha thla leh maya in nei tur kan nia sin a ti leh a ke chuan lungngai reng reng su kan la chuak che anga i dam leh dawn a lawm hei hliamna engmah pawh i nei lo hi thla phang reng reng su i tha leh thuai mayang ka ti a chulai tak chuan ka u chuan min lo kawin
hei motor kawngkhar hnung lam chu ka hawng thei tawh a mahni mai chuan a chhunga awmte kala chhuak theilo ania a rawn ti a chutia ka u in pui tura min tih tak awang chuan ka nula pawm mek chu rem thei ang berin leiah chuan ka mut ta a ka u chu pui tur chuan motor lam chu ka pan phei a motor kawngkhar ah chuan ka u chu a lut thunga motor chhunga ni khaw hreloa awm mek pahnih te chu harsa tak chung chuan kan la chhuak thei hram a chutah motor chhunga awmte kan lak chhuah nu chuan midang kan khawlam mi te leh motor dang veivak accident a thlen wanga pui tura local ve te chuan min rawn fin ta hlawm a chutia midang in min rawn fin tak awang chuan a ṭu langang te buai puiin hliam na deuh te chu a zawn na tur an rawn ken sa te hmangin kawngrem lam motor tlakna lo lamah chuan an thiar chhuak ṭan ta a accident a tel te zinga la dam awm chhun te chu kan la chhuak hmasa zeta kan lak chhuah kim hnu chuan motor rem chang hmasa a piangah zuitu turin siamin aizawl lamah kan tlanpui ta hlawm ani kalpuitu te zingah ka tel ve lo wangin an hliam tuar te chan chin zel chu ka hre chiang ta lo mahse a hnu ah liam tuar te chu an tha chuak hlawm tih ka hre ve chawa kalawm tak zet ani